kum sa ju ko som le pali ju ninga hania chu hun lai chu hin do pui pan hi na hun lai kha ni rang rol pol ta chuan France marlam Normandia chuan kai nge an tunga American paratrooper so chu thlona then khat chu an lo phurmek anni ho chu mel mat nung lama trum turati annia anti tur chu France thing tlang kho pakhata biakin hluya chuan German hoin base an neya chulai mun chu ti cheturati anne chu mun chu Nazi ho chuan radio jamming ti nalan ma sipai de chu thlona chuan chu trap maya han za chuan aruk tak chuan zam threwane until ti tur hau tak ji chuan shreveka an zinga mi engma za chu daminan chuk don lo ti ponin shria ma se an za chuan anun na hlan chu an huam thrawa Nazi ho ro rel na ti top chu an du berane chu sipai ho zinga chuan private et boys chu hotel vea private ti chu sipai lumum ti na ni in ani chu azam fal bi hlea indo tura duan ni lovin athin lung chu anem em mani thlathum kalta te ka chun civil mi ala ni ve maya ma se indo na chuan thileng kim chu ron thlak thleng si et chuan a mission masaber chu ti ngai ta sipai ani ve to miwa ati nge ngai ni mithin lungnem ti taka midang te ti na chu ha chak lem lo hlea chutiang ani wang chu athian te phei chuan an deu so pha hialani man ruwela chelak zelo ema wang chun athin te chun fiam tu thona an te han mang hiala ma se an zinga pakhat corporal fault chun ani chu alo chan ti tuai corporal chu sipai lumum ai chun tlem chun an lal dewa chu wang chun sipai te po chun an za deu an zingan ho tu pa ber chu sergeant rensin junia ani chun an auto ho chu fuin radio tower chu an ti chi chuan tang rual pol thona te chu ol sam takin Normandia chun an kai thei do ni na soi July mun tawa rawang chuan an duang in tang rual pol te chu anin bepo theilowa July mun chu an tan chuan ti chiat mak mo ni corporal for chu thil ti chiat lama expert ania July mun chu biakin hlui mani sela corporal for chuan July mun chu ati chengei turani ma se chu mi ti chetur chuan Nazi sipai tam tak chu han kal tlang angai dona radio tower po chu Nazi sipai te chu an lo ve ngeang nakina chu Normandy po chu haron nai tran toa relo te a thlona kana silai te chu an thlona chun ron kap ta fu mai German air defense chu anrin ai dai chuan alo chak zui le ta hala thlona tam tak chu German air defense chun alo kap che zui ne par chu ta an zon thlak main sipai tam tak chu ka hlum mani hiala chu chuan paratrooper so ril ru po chu hati buin an phok le ka han zam zota second tin mai chun an thian te thilai chu an muni maya thlona then kha chu thok al zui an puk dur mai leng hal sergeant chun an auto ho chu builo turin atia green light aron ma chu zuang thalo turin a hril bok sergeant chuan aron signal vele sipai pakhat chu zuang thla midang ten zuang thla ve ma chuan thlona hnunglam chu thlona kana te chuan ron kap chin kang me chuk ta hlu mai sipai tam tak chu thlona chun an tang ani tareng maya mase sergeant chuan etle sipai dang te chu July huna tanga zuang thla tur chuan lo puin anni ho po chu an zuang thla thei ta ni thlona tanga atlak vele chuan et chuan silai mutam tak chu alampan chu naron thlok chho fur mai ti hria a thian te tam tak chu silai te chuan fuin a then chu kang mai chu na man boka chu wang chuan a thian te tam tak chu an boral ti et chuan a hrathei ni leilam pana atlak chak ema wang chuan parachute po parna cha shrelok lova le thlen ma chi chuan parachute chu pot par manin tuya atla hlau mai tuya atla ka wang chuan atla hlum trap hiala ma se atlak hlum ma chuan chemte chula chukin a parachute thrui chu a zai chum thei ta ni tui chu hlewin vaw kama chuan a bok wak chuk thea a man ruata chu hanin dap velin chulaya chuan engtia va chu tur nge niang ti ngai tua parachute an ron zung thla chu German sipai te chuan lo muin chulai vel chung ron tuam zui le ta hala eta tan chuan thut khomun na hunom lo thing hmura chuan a thin te ruang tam tak chu muwa ani chu tlan che zelin a thian thita te rifle chu la et chuan malama pan zel lai chuan sergeant ransin chu hawa muwa ma se Nazi sipai te chuan ani chu an lo hual tu mai et chuan tran puya du hlea ma se chu ti lai tak chuan corporal fort chuan ani chu a muyaron hupsaka an vain rolani vai chuan anni chuan thidon ti et po chuan a hrethiam ta
จุดที่เทในเราอันที่แรงลายจวนนาจีสิไปแต่จวนซาร์เจนเรนชินจูดีมเฮาโลวินอันกาบลุมตาจูมินัวจวนคอร์ปอรัลฟอร์ดเล่เอตจูอันเทียนละดำเตะจงตูรินมุนดังอันกัลตาเนแต่จวนอันเทียนเตระดำเรลิปอยนาโลอมจอมตูรจวนอันนิจุนกัลตาอันวัดเห็นจวนเอตเล่ฟอร์ดจูฟิมคูร์ตะกินันกัลอันเทียนเตปอจูอันโลอมเรงาอันเทียนเตจูปฐุมเจ้าอันโลดำโตเนปะขัดจูโดสอนนินปะขัดจูติบิตานียปะขัดจกจูทาลาตูมอร์ตอนเจสเตหันนี่ติจวนอัลดัมชุนปังอาเตจูมาลำปันจูนันกัลตาเซลาอันกัลปาจูนันรวมมันนาเตจูฮันสวยโฮเซลจูไม่บ้ากับอินโดนาดัมชัวหุ่นลิมอมตักมันเตจูฮันสวยโฮวะจุดเตรียมมาลำปันอาตุยตะกาอันตีไลจวนโดสอนจวนระปัวบมอัปปัลพวกตะเต้าไม่มีดังเตจูนาลุตุกลงมาเซลาเลี้ยมเตนาวันตัวเวทวะอันอมนำหุ่นจูไม่ฟิลานิตินเชชุกตาคอร์ปอรัลฟอร์จวนมาจูชวยน์อัดเฉียนเตหูจูฟิมคูร์ตักินมาลามาปันปุยนาจีรอนเทนไม่จุไลมุนจังจวนรวยชุกเทนี่อัตโตปาจวนตุยลินนับมุนหินเทงะจุไลมุนันเทนจวนอินพีไฟน์เรลาเตยันโจลอันอินพีไฟปาจวนเอ็ดเล่ฟอร์เตจูฮันตีเตียจุตีไลน์เจสเล่ติบิตเตจวนเองอมดทิลมักตักฮีหันหัวจวนทิลมูจูมิชิงอังตักนิมาเซลาเองเงียนิชิอันเชลวานี่โคเวลดังตราโลกัลนิมาโยมานียาจูทิลันเอ็นไลจวนอันลำบานาโลกัลโทมันเชตาสิลายนันตินทรัพย์มาเซไม่ใช่ปกติอันลำปันจูนโลกัลตัดไหมจุดที่ไม่เชื่อสิไปนะอันตินทรัพย์วางจวนไม่เชื่อจูจามินอัตแลนเชตาคอร์ปอรัลจูนเอาเตหูจูไม่เชื่อจูมันตูรินาตียอาชันจูนาจิสิไปฮาวินจุไลมุนาจูนอันอมอันเชียดอันเหล่าวางอันนี้เอ็ดจูอัตแลนทเวนจูนุจูวามันตุมาเซจูนุจูนเจมเตโลเกงเวนเอ็ดจูเจมเตจูนโลเลียมฟอร์จูนเจมเตจูโลลักสกินไม่เชื่อจูนเบงได้ตูรินาตียจุดที่อินเบียกนาจังจวนจูนุจูกลอยอันนี้ที่อันเชตาจุไลเปียโลกาถึงตั้งคัวเจงจูนินจุดตาจวนนาจิสิไปเตจูอันอมขัดเวกไม่นินกลอยจูนสวยนี่ฟอร์จูนเจมเตจูเปอินที่บิดเนน่ะจวนอเบกลักสักจูเปตูรินาติบกะกล้วยจวนอเมริกันเขาจูอัลลาวเล่โทไม่เอเตโรจูหางไงนาเดวะอัดสันโปเฟรนส์เทียมวางอันนี้ที่จูนจูนุจวนจูขัวจวนอเมริกันสิไปเตจูช่วยตากล้วยจูเอาอุณาปากุมเรียนมีโป้เนนจูนันเซงะอันนุเตจูนเนนกอลนี้นะสวยจูตาฟอร์ดเจสเลติบิดเตจวนไออินจูอันไวเอนฟิมฮัสเตเตียอันอินจูฮิมันนิตินเชียตากาจวนอันนี้จวนอันว่าจุยเวียมาเซทโฮมันในปัลเล่าไหมพิตาร์เตจูโลดาจูกินนาจิสิไปโฮละกับมิงทัดดูอินกล้วยจูนาจิสิไปโฮในนัจูนาเฮกาการฟิวันบอเชียเตียนี่นาจิสิไปเตจวนกล้วยจูอันดับไลจวนอปิยาติเทในลาวินเอจูฮาโลทุ่งอยเวเรงานาจิสิไปเตจวนจูนุลาเมลทัดตักไม่จูอันมุจวนอันดับตาอันดับป่าจูนอันใช้นมนาบกะมาเสจุติไลตักจูนออฟฟิศาร์ประคัดวอฟร์จูรอนกาลินอันนี้จวนกล้วยจูรอนชันตาเนกล้วยจูอินลามาโฮพัลสกะที่จวนกล้วยอินจวนอเมริกันสิไปปาลีเตจูนลูตาอันมิสอนติตูรินอันนี้จูนินปวดจ่าเทโดนันนี่โปจูนันนี่จูโลไงนั่นเลยอะที่บิเตโรนาปังไงนั่นเราเชียนี่อันนี้จวนหุ่นโครัลลาวะเรดิโอตัวจุติเชียดใจอันเรล่ากล้วยจวนอันนู้เลปาเตจูนาจิสิไปเต็นอันทัดโตนี้นะสวยนาจิสิไปเตจูขัวจวนเป็ดโรลิงอินันวากัวทรีนะอันดูเราจงอมเตจูอันทัดมีไม่ทรีนะนี่อเมริกันสิกไปเตปอจูกล้วยจวนอันอินาจวนเจงเรลาตูรินังเงนะฟอร์ปอจวนอันชัวเลถวยอังตีเตียมบกตั้งรัวสิไปเตจวนซิงการะจุไลมุนจุนรอนไปโดนะจูวายนั้นนมไรจูไงโดนเราอัดเฉียนแต่จูเอตลักาจูนันลุงอ้อยฟักละวะอัดฉันโปเอจวนอามิมุตลักางิลเนนาลันตีทรีนะจูอินดาวหุนาจวนทิลติชิโลตะกันนิสีเอจวนมาทุนใจชิมตังยิลโปอัฐดูโลวานิสียจวนจูนัดเฉียนแต่จูนันมิลเตชิมโลวานิจิริไลน์กล้วยจวนเอจูฮัลโลไงนารูเวพินทัวอัดฉันโปงิลในเอ็มวางจูนี่จูมิหัวจวนที่บิดเลเจสเตจูเอ็นคลักนาทกตูเรียนตีร์ชิวกะฟอร์ดเล่เอตเตจูอันโลอินบวชใส่ทุ่งอันมันรัวเตอันพวกไทยทิวเตจูอุลุกตะกินมันโลบิเจียงจูมิหัวจวนเอจูอินหน่วยละมาจวนชุกไลน์รุ่มปะกะตะจังจวน
thom maksak angreng takhi haron chuka kongkar chu tlem te loin hongin chuta avabi inak chuan mishing anglo tak mai pitarap thlak zet mai chu hawa mutane loi chuan ethnena chuan German sipai ten hani chu biakin lama an hruai tangin chutiang chuan aron omta ti et chu hrila chuin hu reilo te a chuan Nazi motor te chu an kota chuan ron thlengin chuwang chuan et Ford le Little Paul te chu an bi ru ka ngai ta German sipai officer ufar chau chuin chunga chun ron lutin ani chuan Chloe chu mel tra ti ema vain ron ri malon tum maloni Chloe chuan alo biak that lo wangin in chu dap turin ufar chuna ti ta in chung pindana chun thoman shrita vain ron chowa ma se Paul chu lo om happy loka American sipai om te chuan I chuan hum him madu vain avat chuak ta ne chuli line ufar chuan Chloe chu lo thlema ti luina mut pui nge adu a unau pa chu anu te an hruai na hmun biakina chuan a hruai zawkang ti in du thlan tira Chloe chuan du thlan tur danga nei miolo wangin chu German sipai officer ufar ma chuan a kar angai dom ta ni chuti in pong sual lai thlir ringut chu et chuan a thei ve ho lowa in hnuailawa chuan chu thlain ufar chu silai chuan a tin ta ni Ford chuan sipai officer chu lo khong thluin hrui chuan an phuar ta chumi hnuwa chuan Ford chuan et chu tibit le cheste chu zong turin a tir chuak ta chung German sipai te chuan ruang an lo hala lek alo ni ui chuan lo bawin et chu zui le ngala et chu tlan sin traka lona chulai chuan ruang hlir an lo phur zui chu a trak luna chu bigin chunga chuan atlan lu don zui le ngala et chu ruang kara chuan bi ruin chu bigin chunga chuan a lut thei ta tuma mulawin him takin na lut thei ta nei trakatin vele chuan chuk ruin building chunga chuan a luta in hnuai pindan sang sang chu fang kual velin pindan pakhata chuan a chhum bin ani om tak kual lo oma chuti lo bi thlalai chun doctor pakhat chu ron kalin chu doctor hruai tu sipai chuan tang te chu lo tiluya thupek zom turin a tiani chumi hnuwa chuan an mi hren te chu hawain non lea chulai hmuna ami hmu te chu mihring pangai po anang to lo German sipai te chuan biakin chu radio jamming ti nan ringot an lo mang o zong lova chulai chuan experiment engemaw tak chu han buai puani reivak lowa chuan et chu na betia chuan a lut thei ta kokun nu mai om takin mihring te chu bom chunga hian da ania pindan pakhata chuan seram sen hi ani chuan a hmule boka pakhat chulain enfiat tur ta na tiani chumi chung vela chuan hanwa kualin thil rap thlak zet zet mai chu hmua mihring dam lai pa ngai tan chuan hmu nuam lo tak tak tur an ni chung zinga chuan experiment nei na tur mi sang sang te chu han lo om boka chung zinga chuan et chuan a thian pa pakhat sipai chu zu hmuta ni chupa chu Jacob Rosenfield ania a chan chu ma chuan scientist pakhat chu ron lutin et chu biru le te te doctor chuan a hna chu haron thok zui mol mola Mitthi chu doctor chuan seram sen chuan a chiwa ha chiu vele Mitthi chu ron nung le tamai ani chuan Mitthi chiu nun chu mun pakatan da le hnuwa chuan scientist chu pon lama chuan a chuk zui ngala chuti midang an chuan hnuwa chuan et chuan Jacob chu ha chan chuk ta a ko chunga pai pan phum lu chu phoi chuakin chulai mun atang chuan Jacob chu chan chuk ta nei German sibete chuan hual chu avika wangin tui chepai nam hun atangin chu zayan rela tuma mulawin an chuak thei hramani tibit le cheste chu an lo thleng masatoa anni ho chuan et chu khoya ngeo man thresilo chu sipai ton hriat nei tlem set mai chu melmakota tlu taim niang masere vaklowa et le Jacob te chu chulai hmura chuan ron thleng ve tamaya Jacob alhiaman en kol lai chuan et chuan corporal fort nena chuan asiram sen hon chu en tirin thil thlen dan te ha hrilfia le hnuai laboratory chu zirchian an chak to hleni fort chuan German sipai officer an man chu zona ha zot trana offer chuan engma soidulo corporal fort chuan tharuma manangai tamaya chutin soisuk taka chuan German sipai officer po chu engemaw chen chu ha tronga amaro chu thilni na dik tak chu a soifia chiang chuang lo ani chulai hmuna chuan engemaw tak zong German te chuan an ti chu chianga officer chuan soifia vek lo ma sela et khana wa hmuwa a fia vek mai a thil soidana wang chuan Chloe chutin rimina in sum zo talowa
German officer chu chemte chuan ron vitin amal puya chuna vi sak thoi mai tibit chuan ani chu lobeng dai thein in hnuelama chuk turin atita sipai dangte chuan zona chumi hnuwa chuan an zo zui ta ni corporal chuan anaute ho chu officer chu khai turin atia bikin chunga chuan sipai engza chiang e om tin zoran zota chu German pa chu han dop chi mai chutian soi savel chu et chuan mu nuama ti tlat lo maya a thian te chu khapalo tum nalama ama zok chuan nekator pha ta ni in rola du ta lo wang chuan et chuin hnuelama chuan a chuk thata in hnuelama chuan a thian ten German officer an dop lai chu lo ngai thlain aril ru chu nuam lo hle hain thiam thei lo ani a thian te chuan officer ka tang chuan information thatak dop chu thei anin be se ani for chuan chu building a chuan sipai som lian om thu chu ha soi tange nge a an let som zeta tam chu eng ti nge an be theang ti chun soi ho ta chumi hnuwa chuan che chu in chung lama chuan chowin chu officer phura chu phel aril ruka a chan po a thi toy mo ti wang ani a hruya han zai cha chuan ani chu thiang derin a leta a thi der miaw ani rem chang anei vele silai chu a chu ta thut maya ches chu ka phlum ta silai ri fir vele chun et chu in chung lama chuan ron tlan chowa ma se chu sipai officer chu amitan tuam saka wangin aduangin a ka fu thelo et chuan rang theyang berin chu officer pa chu wa beita et chuan officer pa chu puar bet le thei ma sila midang ten lo chowa a han boi pui chuan ches chu chulai chuan a boral ta ne et chuan seram kha ngai tu chuka German scientist khan Mitthi kha achiwin Mitthi kha ron nung le ni kha chuwang chuan ches chu chiu nun le thei a be sia achiu nu reivak lawa chuan ches chu ron tho chu le ta chutin han jek som ta ka chuan ani chu haron thole ta cheu cheu mai ma se ches chu atui hal huam huam maya mishing pa ngai chakna le dina chaktlat mai chuta akhu sajia chu ron mak chawin aru de chu atliek theilo mati mai turania atak sapian mang te chu aron danglam ta boy boy mai ni German sipai officer chuan thilni na chu soita German sarkar chuan sipai thatak mai din duin chutiang chuan laboratory a experiment a lo nei thrin a lo ni chu seram chuan Mitthi te chu zombie a chuan ron chantirin super soldier anti mai sipai thabik chu siam an lo tuma chumi manga indo pui pani na ne na chan chu nazi ho chuan an thil tuma ni che chuan ami hring ni na chu hal hlowa ha thrin te chu beita ha thrin te aron beita ka chuan che chuan lam tang ni lo tin thra thiam thuaya an silai chuan an kap taringot maya ma se an silai an ka chu che chuan enga te vak chu na ngai lo aron thole zel maya nakina chuan et chuan rifle batin alua chuan ron khongin che chu lea chura tluta topa et chuan che chuan lam tang ni to lo ti le che sa ni to lo ti hriat chian awangin rifle bat chuan alu chu a chuke ta vek mai nei chutin lo boy velai chuan German officer chu an hriat ho loin a pol lo pu drua an hriat ho loin German sipai thlen khat chuan an in chun laron pan zui le ngal chuta German officer chuan atlan chiat pa chuan pol chu man zui le tanghala chuwang chuan American sipai te chuan ani chun kap ngam lova fort chuan o zui ngal ma se pona thlen chuan German sipai te chun lo si an ni chuan an lo kapa American sipai te chuan pona Nazi sipai thlen khat chun kap luma an officer ro chu adam kho chuk theya ma se maya chuan hliam atur ve tho German sipai te chuan engkiman hreta ni tin hre thima fort chuan an autte chu an tu mai man che chu nge ngai don ti hril arang theng bera radio towar chu ati chiat ngai dona chuti line et chuan no pang kan sa chun ma sa don loem ni ti na lo niao tibit po chuan et chu lo pui ve thuin kloi chu tran pui masak a try na hria a ha soi khom neu neu ta hnuwa chuan fort chuan hre tak chungin a ruam mana chu thlak ta ni no pang chu chan chu phota chumi hnuwa lep chu ti chiata towar chu bom chiat an rilru chuti line German officer kha laboratory ro thleng to in seram chu ra injection ta mi maya a mai liam na lutuk ti re na turatan chuan voikhat mai du to loina in chiu non on mai scientist te chuan minung taksan la test mi lo tian lo hrila ma se ani chu na ngai poi mo lo ani chun lo hril ma se la hatlai zo ta German officer chu mishing pa ngai ni to lovin tuna chun zombie dik taka lo ni to a chuti lai chun Jacob le tibit te chu an tang du nanga German sipai get malam chun lo kap dorani chutin lo kap we lai chuan
Chloe te et te Ford te chu lepa chuan an lo lu tanga Paul chu chan chuan tumang chuta Chloe chu ammasabera chuan kalin sipai pakhat chu a thlen chuka chuna ji sipai pakhat chuan Chloe chu ron panin pong sula tuma ma se et te chun lo che chu ngalvat mai chu German sipai chu an mana an phur beta aka chun tuam sak boga cycle chu German ho mun puya chun an khallu tir ta ne German sipai te chun an lampara motorcycle ron tlang chu muin chupa chu an lo ti dinga an rin hlel ema wang chuan aka tum na chu an phoi sakta aka tum na han phel chuan aka chunga chuan grenade an lo thun reng maya grenade chu puakin German sipai mo za chu ti hlum ta ne chumin nuwa German sipai tam tak chu kem chunga tang chun ron chuakin Jacob le tibit te churan ni ho chuan lo ka pa chutian lo chan rana wang chuan an ni chuan German sipai tam tak chun ka hlum thei pha ta ne chuti line a chunga lu tur te chu German ho lepa chuan an lo lut thei to a tuiche pai na kal tlang khan an lut ani Chloe chu Ford le eta Theihna tang chuan a kal ranga Paul chu lo wazongang Chloe chuan a kal vel na lama chuan German sipai pahnih te chu mua sipai pakhat zo chu kaplumin pakhat zo chu anawan dana hmuna chuan hruai turin atia a kal hlum lo zo chuan Chloe chu pindan pakhata chuan a hruai luta ma se chu thanga lo ni reng mai ha chunga chuan zombie an lo oma chuti lai chuan Ford chuan radio room chu halo lu chil ve mek bok chu radio control tu Nazi sipai chu thata et chu Chloe pui turin a tir zui ngal et chu ahum taka wathlengin Chloe chu awachan him thei shramani zombie pakhat chuan kong dik lawa Chloe hruai tu chu up sel chunga chuna pot luda chumi nuwa chuan Chloe le et te chu trang dunin Paul chu han wazonga atopa chuan mutani Chloe le Paul te chu tuiche paina chuan chuan tuma ma se zombie pakhat chuan Chloe chu hasama chuan ron potin aron pot chu nol mai Chloe chuan a theiang tok chuan bailetin chu zombie chu kapa atan chia chu zombie chuan ron zui zelin nakina chuan flame thrower mangin Chloe chuan chu zombie chu tilhum thei ta shramani chuti lai chuan Paul chu lo tlan chukin inkana hmun lama chuan atlan luta chuti ron tlan ta chu Jacob le tibit te chuan lo muin anun na ta na hlom thei tin hria tibit chu man mo theyang ber chuan tlanin chuna pang chu silai muleng laka hum him matuma chuti wachan na lama chuan tibit po chuan liama tor pha heng he ne Chloe po chuan lang vele bokin German sipai la thi bang da chu haron kaplum vele tan chumi nuwa chuan an ni ho chu kholama chuan tlan luta an thrian te ho lo thlen hunan ngak do na churi line German scientist chuan et chu halo bei phut mai silaya lo tin lai chuan et chu che phutin chu scientist chu bei leta chutin chaina lama chuan scientist chuan chemte hriam zet mai chu kenga ma se et chuan chu sak thein chupa chu a oma chu na vi sak ta nei chuti lai mek chuan Ford po chuan bom te chu halo fit meka ma se ofnar chuan ani chu ron mutatlat mai ofnar chu ha chakin thi thei lowang mai ani towa ti chuan ofnar chuan Ford chu soisa repin huga chuan khai ta ne ma se chu men nuwa chuan et chu ron kal lein ofnar chuan Ford chu huga chuan khai ani ti ron muwa et chuan ofnar chu han nuwa chu ron kapa ma se chu ramsa chuan et chu ron bei let thei tho mai anni pahni a se sak nuwa chuan bom then khat chu hongin a man experiment nei na ron tam tak chu ani chuan a bom chu hongin ron chu tum ta ne chuti lai chuan Ford chu hu ka tang chuan lo ta chuk thein seram mang chuan lo injection a chuti injection ve tak nuwa chuan Ford le ofnar te chu harin bei ta chutin in bei lai chuan Ford chuan oxygen tank chu etabula chuan a the phea chuta et chuan thilom zia chu hrethiamin chu oxygen tank chu ka puk ta nei chuti ka pu tak nuwa chuan ofnar po chu che thei loin oma chumin nuwa chuan et le Ford te chu kalsonin Ford chuan chulai mun chu ti chiata tum ti soin amana thi chil don ti soya et chu chulai tang chuan chu tirin kongkhar chu chunglama kal mak maya et nena chuan chulai laboratory chu ti cheturina tia zombie ho chu that vek turina hril et chuan hunanei tamlo ema wang chuan man mo fe chuan chung bom te chu ti puak ta in hnuai lama ve thung chuan Ford chu ofnar le midang te chuan an lo hual meka chuta Ford chuan bom chu ti puakin chulai mi zong chu
an thi tawek mai ni July radio jamming an ti top nuwa chuan tang rual pol te chuan Normandy chun ron beita reilo te a German te chu Normandy chu sanin tang rual pol te chu Normandy chu han luat thei ta ne July an hotu te chuan et chu kowin laboratory chung chang chu han zota ma se et chuan dot soin laboratory aom lo thu a soitlat mai khan German sipai te thiam na tangkai lo tak mai le khovel ti chiat theina tur kha et chu midang ne na hlana rem ti lowa dot a soitam mai ani a thian te bula le tang nuwa chuan unit dang an son thu chu halo shila chuti line tibit chuan Hitler alua silai mu thun ma chu chol dong lo ti lo soi ti chu movie chu lo top ta ni thlir tu te a top thlen lo thlir zowa in kaloma lo dam lo hriselula film dang nen in mule thui kan tum do nia